He video lo thlirtu zawng zawng te min lo subscribe a like leh comment min pek sak turin in mi khawngaihna ka rawn ngen a. Duhthusam lohna tam tak ka nei dawn a, thurawn min pe thin turin ka sawm nghal bawk cheu a ni e. Sailam khua hi Mizoram hmun laili, Chhiahtlang, Serchhip, Thenzawl leh Sialsuk khua ten hualin khawtheng thaw nuam tak feet 503 vela awm a ni a, chhim leh hmar, chak leh thlang, thlir duh tana hmun sang nuam thawveng tak a ni. Sailam hming putchhan Sailam ram tlangsang lai ber phar tlang khawchhak lam mual mawngah hmun zawl zau tak a awm a, chu zawlah chuan sairual an awm thin a, chung sairual che tla lai chu pasal tha ram vakin an hmu a, sai pachal ber chu a her luai luai a, a han sawi durh durh tawh chuan sai dangte chu an bu ta tlut tlut thin a, sai a lam e an ti a. Chuvang chuan chulai zawl chu Sailam zawl tih hming a pu zui ta a ni. Chu tlang dungah chuan Sailo Lalten khua an din a, chu khaw hmingah chuan Sailam tih a ni zui ta zel a ni. Bengkhuaia chanchin Sailo Lal Bengkhuaia rorelna hnuaiah Sailam khua tuna khawmna hmar lam ni chhuak leh tla dawn theihna hmun theng thaw nuam takah hian Sangkhua din a ni a, he hmun hi Saila hmunpui tia koh a ni. Sangkhua meuh din ta chu lal hming thang tak niin hmun danga lal dangte pawhin an hre lar hle nghe nghe. Bengkhuaia'n Sangkhua dina ro a rel lai hian ram humhalhna an thinlungah a lian hle thin a, kum 1970 kum tawp lamah hmar lam khualte hnen atangin An Sairam chhuahna ram ngaw te thiatin thingpui huan din an awm thu Lal Beng a lo thleng ta a. Beng khuaia u fapa Dokhuma kaihhruaiin pasal tha leh tlangval rual eng emaw zat ram mu turin an chhuak ta a. Tlawnglui dung zawh thlain zan eng emaw zat an riak thla a. Ni 22 January 1971-ah Kachar phai Alexandrapur hmun chu an thleng a, a tukah chuan an bei ta nghal a, tam tak an that a. An mithah zingah hian James Winchester Mary Winchester pa pawh a tel nghe nghe a ni. James Winchester fanu kum ruk mi lek chu that ve lovin an hawpui a. Sailam thlenpuiin Lalbengkhuaia'n a awmpui a, a hmingah Zoluti sain an duat hle a ni. He naupang Mary Winchester man a nih thu hian British sorkar beng a thleng thuai a, chhanchhuak turin an rawn thawk a, hei hi Mizoin Vailian kan ti a. Heng vai lian kan tih mai hi Brigadier General Brownlow leh Lieutenant Colonel TH Lewin, Mizoin Thangliana an tih mai ten rawn hovin kum 1972 January thlaah sipai tam tak nen Sailam an rawn thleng a, lo do let lovin inremna thu a thlunpui a. Tichuan, ni 21 January 1972-ah Bengkhuaia'n Mary Winchester Zoluti a awmpui chu British hnenah a hlan let leh ta a ni. He Salman Mary Winchester avanga Sap ram missionary ten luchhum ban chhum huama chanchin tha an rawn hril tak avangin Mizoram chu Kristian kan nih phah ta ti ila kan sawi sual awm lo ve. Helai hmun hi Lalbengkhuaia'n in sang khua a dinna hmun kha a ni a, hnam hrang hrang ten veng bik neiin Zawlbuk an nei hrang thliah thliah a, Zawlbuk pawh pasarih lai a awm a ni. Bengkhuaia chu kum kua vel zet Sailama a awm hnuin kum 1876 favang tawp a Airuah khawchengah thlichhia a tleh chiam a, an tuar nasa hle mai a, Lal insutpui pawh a her tliak hmawk mai a ni. Chhiatna an tawh te Thawma din that leh zai pawh rel ta chuang lovin he mi kuma thlawhhma an lakna lam Thenzawl lamah an insuan thla ta a. Thenzawlah hian a hun tawp thleng a awmin kum 1879 ah a boral ta a ni. Lallungdawh chanchin Bengkhuaia tupa Sairuma a boral hnu hian a fapa Lalthawenga chuan Sailam tlang a thut zui a. Lalthawenga hun lai kum 1923 ah Venghlui tlangah Sairuma lungdawh siam a ni a. He lungdawh hi a zauin a lungphun pawh a lian hle. Sailam, Sialsuk, Thenzawl, Serchhip leh Lamchhip khua ten tang rualin an phun a ni. Sairuma lungdawhah hian a fapa Thanzava lung dah tel a ni a. Ni 15 thla thum 2007 ah a fapa vek Lalthawenga lung dah tel leh a ni. He tlang hi Lallungdawh tlang tia sawi a ni. Bengkhuaia'n sangkhua a dinna hmun Saila hmunpuiah hian Bengkhuaia in hmun te, Zoluti tual lenna leh a inkawi bahna hmun te, Salman Meru Inchister an lo hmuahna hmun leh an lak let leh a an kalpuina lam te, Zawlbuk hmun te hmuh tur a la awm a ni.